Vawkpuiin no a neih dan atanga vawkpuiin tlak chham a neih dan ih kan hriat theih dan tur leh enkawl dan tur tlem kan sawi ang a. Pakhatna chuan ah vawkpuiin no an nei a eh a no lo chhuah rual a ah a hamda a no tuamtu kan tih mai eh a chhul ti ta ila a chiang ber awm e. Khami lo chhuak tel nghal zel kan nei a nih chuan ih kan vawkpui khan. A chhul a chak tawk lova vitamin lama tla chham a ni tih kan hriat a ngai a ni. Eh chuvangin hetiang ang kan nei a nih chuan vawk a no kan dah chan rualin vawkpui kha chhul chakna kan pe ang a, amaherawhchu a pa kan khung ah hnuah hi chuan pek tawh loh tur a ni a, a chhan chu chhul thuahna a tel ve thin a, kha khan eh a no an pai kawngah a tha lo zawngin nghawng a neih theih zawk avangin. Chhul chakna kha chu kan pe tawh tur a ni lo a ni. Pahnihna ah chuan vawk nau har lutuk kan tih ang chi eh nau vei rei lutuk eh nau an han neih pawn nau nei chhangkhat em em mai a then chu puih ngai hial ang chi ang kan nei a nih hi chuan kan vawk a thau lutuk em nge eh a pangai eh Amah pawhin phut pangai kan tih ang chi kan nei tih kha kan ngaihtuah hmasak a ngai a, a thau lutuk a nih hi chuan vawk nau an har duh hrim hrim mai a, ih a tlangpuiin chuvangin ih pangai taka an nei zo a, a pui leh tur atana kan duh a nih chuan ih kan enkawl dan kan thlak a ngai a ni. Dose kan neih tir anga ih thau lutuk lo turin ih a chaw pawh over in kan pe tur a ni lova, vawk rai hi an rai chhung hi. Ih thlali a khung lo a a ni mai a a rei em em mai a hemi chhung hian a chawi dose kan nei tih loh chuan an lo over in an lo thau hman thin a khami thau tha kan tih kha chu an lo an hnute a kal ral turin an mamawh tho na chungin ih over a nih tawh kha chuan nau neih kawngah harsatna an lo thlen thin a chuvangin kan enkawl dan kha kan uluk a kan fimkhur a ngai a ni eh chutiang a ni lova vawk thau bawk si lo. A pian en pawh pangai tak mai a nau an har lutuk a nih hi chuan kan thiam loh tam tak a tel ve a ih a huna chhul chakna kan pe lova a rawn hur a kan khung mawl ve tawp thin a tlangpuiin chhul chakna hi kan pe hram tur a ni kan enkawl danin a zir lova kan chhuah bawk si lo a kan khung a kha khanin ih a chaw tha mamawh ang tawk kan pek loh chuan chhul lamah te vawk pawn inang lo mihring ang thoin harsatna a tih ang lo chak lo bik khan lo awm ve thei a chuvang chuan a huna ih. Chhul chakna kan pe thin tur a ni. Ih entir nan thla sarin lo tlingin an chhul a puitling a ngaih a ni a, kan khung hmain chhul chakna kan pe ang a tih ang khan eh pui tawh a nih chuan kan pui tir tawh a nih chuan khami hnuah khan chhul chakna eh a no kan dah than rualin kan pe ngei ngei tur a ni. Eh pathumna ah chuan vawk eh puina an an nei a, a naute eh lian nguk mai ah. Chak bawk si lo ang chi te leh te lutuk nikim tawh si ang kha kan nei a nih chuan kan vawkpui rai a rai lai khan calcium lam a tlachham nasa tih kan hriat a ngai a, kan vawk a rai reng rengin kan khung atanga a rai tih kan chhian khan vitamin lam kan pek a ngai a ni. A bik takin ih hemi a chaw ready made a quality tha Hei a dry emaw dry lo pawh ni se kan pe lo a nih chuan hei hi multivitamin lam hi kan pek ngei ngei a ngai a heng hi enchhin hi kan nei nual tawh a ih a chawhlang kan pek a nih hi chuan a tlangpuiin a no pawn tha a a hnute pawh hi an tha duh a a hnute pawh hi a tha duh tlangpui a eh an mamawh ang tawk kha chaw quality tha hemi ready made kan tih ang chi angah hi chuan a quality that hi chuan heng hi a dose pangai a kan pek hi chuan ih buaina a awm lova amaherawhchu. Kan vawk eh hetiang ni lo keimahni kan chhum te hnim hnah te kan han pek hi chuan tlak chham an lo nei ve thin a chuvangin multivitamin lampang hi an rai laiin kan pe ngei ngei tur a ni ih a phut pawh hi a awm a a tui pawh hi a awm a ih a hnute tui kan duh khawp an nei lo thin a nih chuan chalet tih te lampang te hi kan pe tel ang a company hrang hrang a awm a heng hi kan pe ang a hetiang ang hi buaina hi tam tak chu. Min sut kian sak dawn a ni. Palina chuan vawk no piang thla kim si ih a no puitling lo ang nei tel ang chi ang hei ahh ih a kharina tuam ang chi te han keu ila puitling lo anga lang kan tih ang chi te ih a no pian kim lo ang mai anga lang te ih te reuh te te rawn piang ang chi hi kan nei a nih chuan ih a tlangpuiin ih kan vawkin iodine a tlachham tihna a ni a a rai laiin. Chuvangin kan vawk raiin Emaw vawk la kan nei emaw kan vawk hrim hrim ina a zun an han in hian iodine an tlachham tih kan hriat a ngai a ni. Chuvangin kan vawk vulh te kan chik a ngai a, hetiang ang chi hi an lo awm a nih chuan iodine ih iodine chi hi kan pe mai tur a ni a. Heng mai bakah an rai laia an mamawh khawp vitamin kan pek hian a naute ih a naute an tha bikin ih hetiang buaina hi kan pumpelh thei a ni. Pangana chuan vawk ih ina no an han nei a no an nei zawh a a chhulpui tla kan tih ang chi hi ih vawi thum vel chu hei ka hmu ve tawh a min rawn ko a ih hetiang hi ah a nihna takah chuan a vulh tute thiam loh a ni a kan vawk kan kher tawk lo va ih vawk kha no nei turin kan duh a sum thawk chhuak turin kan duh a amaherawhchu a vulh tuten kan kher leh si loh. Kan duat leh si loh ina a thlen ni deuh hian ka hria a, ih hei hi tiang hi kan lo nei a nih chuan ah kan vawk te kan enkawl tawk kan enkawl tha tawk lo tihna a ni. Chuvangin vawk pui tura kan vulh reng reng chu ih a huna chhul chakna te kan pe thin tur a ni a, ih vawk pa kan khung hnuah pawh multivitamin lam te kan pe thin tur a ni. A chhan chu kan enkawl dan a inang lova kan sawi tawh ang khan ih keinina a. Ning nawi te eng eng emaw kan han chhum a kan han pek khan tlak cham an nei thei a ni tih kha kan hriat a ngai a chutiang bawkin ih chaw ready made kan pek a pawh a quality zirin tlak cham an nei thei tho a hetiang lampang hi ah nge an tlak cham kan vawk kawn tih hi hriat kan tum hram thin tur a ni. Tam tak chuan tun thlengin ih vawk hi sanghal nena tehkhin kan la awm thin a sanghal chu Pathian siam danin ih an ram an tla a ih Pathianin a a chaw a pek sa ten ei a. Tikhan anni chuan anmahniin an mamawh ang chaw an zawng a, ih vawk kan khung hi chuan ih keimahniin an mamawh ang kan pek a ngai a, kha kha an inkar danna kha kan hriat a ngai a ni. Chuvang chuan sanghal anga tehkhin ngawt kha a theih lo va, kan khung a ni miau tawh a, an mamawh ang chaw kan pek a ngai a, ih a pui ang ngat ah phei hi chuan ih an mamawh ang chaw kan pek kha a ngai leh zual a ni. Chuvang chuan ran kan vul a. Kan vawk kan vul a, khatiang ang kha anih chuan kan khung anih hrim hrim hi chuan keimahni kutah hian za za an innghat tih kan hriat a ngai a ni. A tawp berah chuan vawk pa a thlahtu kan hman a zir hian ih kan vawk no hi a inthat hleih tih kan hriat a ngai a, vawk pa a breed a tha anih chuan ih a chi tha anih chuan ih an vawk no a pui ngai rauh rauh ah pawh khan an no a inthlau a ni tih kha kan sawi tel duh a ih nakinah hei vawk ah vitamin che leh a chaw te pawh hrim hrim pawh hi enge a that dan hi a inthlau em em mai a ah enchhinna hi neih tum a ni a amaherawhchu ah hrin hian luhkhung hlauh mai a kan tum hunah kan nei thei lo va hei kan ti ve thei tep turah kan ngai a ni.